The Big Gold Chen Ni Na Sazui zel ro sing e cha chuan a lo ti muka wagon malama chuan chwa tumina ron pen pheya Isu harfa chuan a han ti waka chuta silai chu met puak dopa e cha chuan malam thel ret puana chuan alu le ko ki chu ron rol chuaka a rifle chu thutna hnunga chuan a chuan chana harfa chuan a han kap le a ma se wagon lam chu ron ngai sak to lova adingil awa tlang lampang chu kap dum ringota sakei te la chu an hlahuat zong deuh mai ba ka silai ri chuan ati thin rim na sa zwal sau maya in thazo zet hian lungchunga chuan an zuang kai zunga an in vengin an chirang na samai si a ka man po chun ni to meu lova jesia chuan okisang deuh mai hian ikap fu em pathian ro pui le kaban avahan na em sakei de chui kap fu em harf ati chul maya ngoi chip cham la ni mai harfa chuan a lo ti a e cha chuan alua emo a oma emo kapin a han that thei mai to a chutianga ti talo chuan harfan sakei ron zuang phei ka le tuma lo tin lai tak chuan ngun devin chu panak ding lampang chu a han tin ta zok daya harfa ke korapuak ruk pai kom bul chak chi a chuan a ron sen chuak popa a tre tuara kotlang pang chu a ngeng phei thlopa a rifle chu thlau noka anin kul na hnung lama chuan a op ta nok maya kan zong tarpa ship chu ati zui vonga chuti lai chuan a phai phuleng ham chu chol chuang hau lovin tolai lir hnung lama chuan singa chu ron zuang thla a tuna chuan a sakeite an sa se tur lampana an wa tho lai chuan phur fashana ming pong lot chung hian a lo thira chutia lungpui chunga sakeyan han zuang tho mai chu munom ti takin e chapo chuan a lo thlir ve renga chulai lungpui to lot chung chu an han kal wal thowa chumi hnuaya unaw pakhat zok chuan sakei zerang chu han mu a chuta puak rukari dopa sakei bulalung chu per chuaya singa chuan a hlasak chu chol san to a zoi thum fashana sakei rum ngul chau lo chu luikora chuan thom dang engma hria tura om to lova chuta ozepa chuan amit chu han ti zim sunna atin runa a Winchester muthun la om chuan lungbang chu tina dingle veya chuan holtonin asilai muthun sa chu ka pruak ta vek maya lungke per chuai in aron den chuan unaw lo tom te chu an rak ta chul maya kul khau chunga lungpui to lot chunga sakei pahni an han kalta ka chuan singa chu lo zuang tor maya kasakol te khi han nal tak zet tiro ti ina awa Winchester ching chuan silai murua ka churi takhawa sakei te chuan rum ngula an thin rim le an ril tram in pol chuan luikor le tlang pangte chu khok rumin an rum ring hle to a harfa le jesia chu an tre ronga tin chwa thua ngowa chil khi tla dwa chungin noi lama sakei te chu an zuang thlata a rifle le puak ruk chu han puak thora ma se silai mu te chuan lo kap fu lovin van boruak chung lam chu an pan chho fua ringota ui chawani vul ka du ni ozepa chuan ati chura wagona tang chuan ron zuang thlave a tlang panglam chu thlir ve ta vunga an kul siam na lungtian khom chu chima tlang panga chuan ron lum thlata hula ma se chu lung ron tol thlari po chu mihring na twar au thom le sakol thin rim rum thom chuan alan ne hle ani chutia kulpuya ron chimta ka chuan echale Singapore chuan sakei han zuang zoi ba ka chuan mu thei dangan nei ta a sakei ril tram pani ina papani an han chin pher lop te chu an mu theya an kamis te chu thler ne nu hian thisenin aluan sen zul to maya silai muka na nu ma chawani to lo ti po hriat mai echa chuan tlang bul thut lamwa pan pa chuan an bo mai khung lu le thei ring em thian pa ti in singa chu han zota ani chuan chonei kham to nu chuan ka sakei te chu thu oi thei ta kan nia sin sap karei mo
ni en nom chwa ma po in cho ka pe ma sa zia thina ni ti ina changa chu ti lai chuan han je nge kri hian ria a ma se a top le ngal chota lungpui ni lo deuh hlek hi lungpui to lo ta tang chuan a ron tla thla thlora mihring kiulam sakei han nu kai thu atang chuan thi sen a ron chuak zoi zoya a kut chuan remington puak ruk hi ala hum renga chu puak ruk ngula chuan Harvey P Hill ti hi a in ker kal maya Vamel zok pa hian e tha chuan ei buar chuar ve kher mai a ati bulbula chunglam chu han hoi chowa sakei khabe thi sen ron wai dwa hian ron bi chuka chuta alang le talowa tuma dangin an tre zom le talo boka sakei te chuan rum ngul chung hian mihring sa chu an pet ri chok maya an ti sa han po thleri le an ru han se ke ri te po chu aman mo talowa sakei te chuan chon eita ni Echa chuan a Winchester ruak chu zak ze in tlang panglam chu pan chho zela akut ding lamero chu a kol pai lai kom chunga chuan a chuang rana Nepali pa po chuan kong dang ron zo in a lo chho ve zela a phai phuleng chuan kho har hla sariai riaya sakei omna chu hnai zo ka kalani awangin lungpui to lot zon chu a thleng chho masa zo ka ama a thil va mu chuan launa ai chuan chapona a mela tilang zo ka a sakei te chu chuang tak mai hian a en ringa ozepa po chu han lon sang le deuh hleka dinglam pang hlatok taka tang chuan lungpui to lot chu zuk clear tha a mela chuan engma phei chu tilang lem hlei lova harfale jesia chuan voi ni tlong tha an lo tum to a man chun pe ve ta ni an thi to ni phot chuan an thi dan chu poimo to love an mai chu sakei ke tin chuan a ham pher vek to an taksa le an fu ke te chu an pot som vek to boka an ril le an ko chung te chu an pot chuak noi boka an om ti le dul te chu an pot thlalok loka an tep chok maya pakhat zok chuan aban te chu a ko ki inwa na tangin a hlo ve to pakhat chuan ban pakhat chu la nei na chungin a ke te chu ru lang thua win an ei kol sak vek to sakei te chuan mihring ti chu an han pot thler thlalloka an tep zui chok maya Echale singa nan thireng lai chuan sakei pakhat zok chuan mihring taksa rap bet chung chuan a ngovina bob chu han phi bal hok maya asa bob phi thlak chu tuiti deuh mai hian a tep zui choka thovinan bom ngal huai mai boka chumi te panni chuan an thir renga ozepa chuan ngoi rengin Nepali pa chuan phai phuleng ham chung reng chuan ti chuan sakei te chuan an mihring sa ei chu du to kan nga an kham thleng chuan chuta ramsa panni te chu an han wak vak ta an hmuya thi sen lakai te chu an liak fai lupa an ron ding chuaka lungoi takin an fu ke te chu an phar vela singa chuan a phai phuleng chu la thla a han tho haka ramsakol te tharum tho na chuan mo ka phur thei hau lawang sap ti inaron awa echa chuan a chila pik puata an ti ve danin an du chun la ni ve mai in ka hria alo ti mihring in autte opo chuan ti buai lovin sakei te chu an rum dara singa chuan in ring tok tak hian tuna chuan ti an nuam to khop mai sap ka du in ka thunun thei to ang bo ma khal lu le emo muthil ti remo munom chwa tir le po aron tilang langa echa chuan harfale jesi hi la teni thin mihring ru dar nuai mai te chu azuk bi thla ni khata tan chuan an munom chwa chu ka mutok to via win ka hria ti in a changa an ti thahle in ka hria ti in Nepali pa chuan alu lo butlat lata pathiani namal som hau lo tura ka du le kangin Queen Victoria hla ka saklaya an han ko ham dan kha ilo mu emsap kami huat zong British hauti ang dewin mu nom hep takani aron tile vawa ozepa chuan mute reng mai lamoya han top chuan tlang te po hi an thi zo ta vek mai na hria te ti in alo chang le bung sari na echa chuan a chala thlan chu kut hnung lam chuan han hui poka chuta a khabea mui mulron ko swar to chu han chula
Sakeiten mishing san eilaya thirna lungpui chunga khana la to tavunga singa ero chu tuna chuan lungpui to lo ta khana chuk thlato a aram sa te chu ama kholam tong chuan a bebal bala sakeite chu an thutung kul run maya an pu chu mutchuak om devin an thlir vung vunga Nepali pa chuan zoite ina panzela ramsa te panhi kara valua an ngonga vachul hau hau ma lo chuan ozipa po chuan a puak rukfong atang chuan akut chu la son bik lavani singa chuan ron en chowa anui varvara hei hi rangka chaklang ai poina hmu nom zok lo mo sap ti ina ron awa dai zok ozipa chuan lo ti ve a luikor ram lampang en thlak pa chuan a ipte vai hlo zial tur chu handapa chovat ro ti in Walter Peter chu au tuara asakor lakam chu an chunga chuan a vai fuwa a arabelika awa gon chung khua abula thutna a chuan a thu ve a raifula ron tin tak wangwanga chuan echa chu lungpui atang chuan a zuang perlopa oitlana zuk zuan thlak na a chuan a Winchester kom chuan amalpui a chupal le ngala a rifle chu mu la thun le lawani tia han ria chwa zor chuan an chia han in lo luka nula silai chu ron puak thora a chunglama rulung pui chu a ron per thla chuaya sakeite chu an ngur chur chura singan hlau deuh maya a sakeite ngonga tanga akuta han la son vat chu e tha chuan a muhmana apaya tangina kol chu phoi vata singa lo shil lok po kha poisa lovin ama a bo na lungpui hwal khan ahmalama bok wak thla a thlanglam chu zuk thira phai phuleng chuan kho har hla sale ta a sakeite chu an ngur le ta chur chura Walter Peter chuan a sakorte chu vozot zota e chakuta kol chu a han puak dopa ma se anin kar chu hlalutuka puak ruka han ka atan chuan a hlama mani vai vuta khutol maya Peter te wagon chu luikor ram top lampanga lungpui to vung bula chuan a dinga a hnuk tu sakor pahnih te ni hlimading arawa hmu chuan e cha chuan ama le singa tlang panga an lon chho lai khan Peter le nula chu an lo thleng ve to ni in a ringa tlang pang lung pher to lo taram sa le mi hring han in be khan an mi ta lo la si a tin sakei rom le mi hring aw rol ti khan ridang zong zong chu lo lan box si a Echana colt apaya han khung le a rifle mu han thun ta ka chuan an ma ni chuan na zok wagon han kal cheri chuan ram chu khok tarum ruma a rifle han tin chwa ve chuan rifle dangri voi nia om le man to a wagon in hung nuk to sakor pani te lung oi taka loading reng te chu thi inan pluta topa an pani chuan an op noka fu dewa an chaldara ka na atang chuan thi sena ron chuak ngiai ya ozipa silai ka ve ero chuan wagon chung khu ke malam thir kor chu zuk denga anung lam ke lama so khok le a chuta lung bang phena chu wagon le anuk tu te chuan kal liam ta a an thom po chu re ve chop ta a echa chuan a rifle chu mua thun le wata Singapore chuan a phai phuleng ham chu ti top ta a sakei om hle ngong chul pa chuan ngui deuh mai hian echa chu ron thlir chowa alu thing nar chung chuan karei mo sap avahan van duai thak te lul em mei ei thei pa le anula lam thiam mi chu mi swal tak mai an vahan ni te lul em atile ta lap lapa ozepa chuan a Winchester a chuan amua thun zom mola chuti pa chuan damtla kan ni lo ati muka singa chuan chi ai tak hian kasakeite hi tu na chuan an ril tram to si lo sap ati chula echa chuan na thata kan thok to lom vaukam triau phawa kha ni kir pui le thei ni in ringem ati a Nepali pa chuan karam sanal tak te hian thuan oi khop mai mei al ei tu pa wa gona son thrui hruala om chuan a har salawang a om lo po in a har sa deu chawang engtin nge kha sa chu kan shil ta kang rangka chak tlang lian pui an ruk sakti a hria chuan a thin rim na samayang le ati a ozepa chuan a silai te chu mu thun zowa singa chu vot rui hian a ron ena tongkam thalo I chunga chwa vai chuan a chungai sakei te kha chwa ve mayang che chuta yalo tauna rangka chak le thil dang zong nen kalo nga kang ti shil don nia ati a
eng tika nge ti min zot nge yang le sap singa chuan a lo ti a e tha chu lungpui chunga chuan a chuk thla tan to a an pu in ngak lel taka a lo thlir ai chuan ramsa ten hriat tum om dewa an lo thlir chu angai poimo zoka an omna lama chuan vakal hnai lo ram hi tuma en nom chwa tu te chuan thil lo thleng tur soilok theian nei kha ati san maya van nei nana satak ka do saka che sap ka sakei mel thatak tak te nen po ni khata dollar riat lo chu ka phu bi kani ti in singa chuana han au zuya chu mai ba ka anma ni chom nei tholangai boxi lo ti nuwa pa in e tha chu lui kor ram chuk thlak na a chuana chuka atlan tawaka korwam vai vutkara chuan an hnu chu chuya ol hle a tlang bul thuta phul kho chak lama chuan a pen phei zela ha khop chuan atlan reng du chuang lova akar laka chuan chak tak hian akal le thina tui thola nei lo na in chulai rama chuan luite tam hle maya luya mu apiang chuan a ding zela chunga chuan atak salum savur mai chu a in lei hu bor thina khomwal puiram chung lam chu pan zel na in a han le hoi chuan tuifin riat dum pol rui mai chu lang thei renga chulai ruami ro chu Cascade Mountain tlang lama in kho chho zel thunga phai twal ni malo tlem tak deu na hmuna chuan lungthi la lo om thunga ma se tolai lir kha na phur ri ema wangin ara ana hle a khoila ya po chuan nu chu mu thei zung zela an ri ema wang le kong chawani awang chuan an lo tlan zoi ve deu dewa ma se khwa luma ema wang chuan ozepa po chu alo chawin akal chak thei bik chuang lawa khwa lo tlai lam chuan aril te po chu lo tram ta hle a tlangkara chuan savale ramsa ka tur chu an ombok na in echa chuan engma ka po tum chuang lawa achan masa a chuan mei han che masa han chum vel nan hun nei lovina in thiani apani na a chuan silai ri chuan rangka chak tlan bo pui tu te chu ati hlau thei don bokani echa chuari la tram to hle a ma sia tir khan la har varani a chu wangin chu ti tak chuan a chawlem lova sakorte ero kha chuan chuwa gon rit pui mai chu tuk puminan lo hnuk to a chuta ram cheng che tak tak kara te ni le ngala echan luya han in thin har chunga a han chol ai rei ngial chu an chol fawanga ya ring tlatani tlaeng in tlang pangte chun en tak ruya chuan chulai kor ruam po chu ama ai da in lo cheng cheta zoka lungpui hmunte lo ni ta khupa wagon po chu akal chak thei wakin a ring to lova Walter P tale arabelin an ron zuyani ti an riat lo phei chuan thom wa nei reng chu tum hau lawani chun kholumare felvek nuwa chuan awa mutange ya chuti huna chuan akora thlan hu te po kha lo ro zo to a vot vur to maya a sakor thita a apuan thoa a jacket lum zial nan te kha a hri chuak le rum to maya thlaeng hnuai ya chuan tlangkara chuan a put zela chuta le chu lo pong le deu ta ti a chuan luikama in sak te chu wa muta a chu khwa in som pani ve lek omna chu khwa kan ti thei chuan khwa chu ni ve mayang chu in de chu in biala omani a tlang pangpia dewa chuan in tle ma zong tlang lei ver kwak na bula chuan an om boka rel kong tui ek to mun tam taka cheto le koi ngel ngul to chuan thil lai chhuana an rau san to chu zom khoma khopui lama chuan a chuk thla zela chu po chu khwa a cheng ti chuan an rau san to ni inalang pichang khat veli mo atanga hlataka ozepana han thlir po chuan chunglama buk te ang bok chuan in saklian jok te po chu rau san to ni hian an langa tha chuan tukver dar thlang thin khat te chu han ena loka te chu tlabal to hle a kongkhar te chu in hong hwaya in chung te chu a phui to hlom lova chulai bial lo na in pakhat bula chuan tolai lir chu dinga lui kampia maya chuan a hnuk tu sakor te chu an lo tlat tira tukver dar thalanga tanga mei chem eng lo lang chuan in chungan khon war chit ai po chuan mi a ko zoka chu khokot kaya lui luang mar lampang hoya luang ta zel ri ti mai lo chu ridang po hria tura om lo
e cha chuan a Winchester chu han kawa asilai kawri chu khopui hnung lamatlang pang lung no kara chuan a ring du hle mai na hriata ma se lui kama sakor te po chuan an beng chu an tun ei lova tukvera mei eng lo chwa na lama tang po chuan tu man lo lang chuang lova chu lung no han en chin chuan abut bun chuan han rap da a ke ar tui ra na tang chuan lung no chu bal ta hoka chu lung han tol thla chu abenga chuan tlang pang chu amin ta hum mai moti tur khop hian a ringin e tha chuan a hria ani ake chu la thlale wata akul kho maya a rifle chu vai vuta chuan anem phun wata abanin silai paina kong hren chu khu lia boka chutia papakhatin tukvera tanga aron bi po chuan lung no tlang panga lung pui pakhat lo ni ve mai om hian e tha chu athim muk maya asilai te emo amu tlereu thil dang po chu thlaeng riai ruaya chuan alang chuang lova e cha chuan tongri hi hreta a ma se han hre chiang tur chuan a fia lo hle maya mi pahni han in bezok ri chau hi hria a meiche o chu ni hau lo mai boka chu pa chu tukvera tang chuan a kir le ta maya e cha chu ron ding mar ngala a hnung tol le ta zoka Clarence French chan china zo a Harvey hi la lo chan dan kha la sheringa chu patha wa chu rangkachak rutu te nen chuan a lo me bel dik lo zo ki mo chu ti te ngai to rum ruma ni chu sa sela abagi le asakor war te chu chulaya chuan an lo om ngei tur ni in a shebok si a lungna wara chim kha a hlau om ta ka wangin wa gon kal na kong kwal lama hel ve chu ngai ta a chu ti ni chuan minute som thum don lai na khot lai dona ma se a man mo lem lo phita emo tu po ni ta sila tukvera local kha chuan sawa emo thil dang emo ria arwa tani phot maya e cha chuan rangka chaklan bo pui tu te chu awa thon ma in lo om muang chang man sila du zo kani lung no lo ko bur pi a chuan thil lai chwa na tanga khopui pan na kong hlui pakhata hian e tha chu wa chuak lol maya chu kong chu chim thlang lam hoi zong ina koi thlangat ngata yalo town chu chulaya kho om chun chu ni phot chuan chu kong chuan tlang atang chuan a po thla ni tia hriat mai ma se e tha chuan a zo chuk ngal mai lo thlaenga chuan alang sar lutuk e mina hriani chu kong a thil ron che chuk reng chu a hnuai lama tangin chiang takin a lo lang thei mai dona ti chuan kong pui hnung lama chuan a hel kwa le tari a thil lai chuan a hmuna buk pakhat in chung tlabal to emo sakor var emo om reng a zuk mulova buk pakhat che to deu kong khar lu chunga thil lo in tar chuan amitala dewa chiang to lo tak hian Silver City number 6 thil lai chuan a hmun ti hi in tara tlang panga chuan a ki kiavin khwa chu pan thlata a rel kong sir to pa chuan mun zol leirem lai hi zuk thleng thla a chuta chuan dokan platform save hi lo oma hriat tir na hlui fe bok Silver City rail chol mun ti hi lo in tara chulai sira chuan rail kong thir tui ek to thlur ni hi lo oma abul vela chuan swa dur tui ek to te bel te bong tu thlo te thil dang hlui tui ek to te hi let vel rem ruma chu platform thing moi to tak churap lo turin e tha chuan a hel kwal thau thawa in chong ni le chong khat in kara hian a pheya sakor te chuan an beng an lo tun shu a an nar te an lo tum boka apia dewa chuan sakor da khom na in hi oma thil che khom na te thil lai chwa na lo chik na pisa te thir deng in le biak in pakhat te chu chen na in ba ka chuan Silver City a in om te chu ni maya Walter Pita arabeli le atlem bera midang pakhat chu pisa a chuan an lo om ngei maya an mei chem kang hui rim chuan chulai vela thing troi rim chu alan zo lova mei khu chwa na tanga mei khu lo chuak le kong khar hnuai ong atanga eng lo chuak chuan e tha chu amizon te om na chu marthlang lampang kila chuan ani tia hria tir maya ani chu khochak lama om hi ni a han phen mai tur lungpui le thingbul te om nuk boka ma se in sak chu phenata na it om zoka
rifle kha thlau ro ti ria chuan han in her don chia anung lama tang chuan chumma ka thuron petu chu arabeli oni tia she thei ngal ta a la in her chuak man si lo chuan ading chot maya aveilam chuan a Winchester chu hniam ve hian a kenga akut ding lam chu khabe kwala a mui mul darkar somni palia upa chu daplai tak mai hi ni a rifle chu thavin in herin a kol chu phoin ka phei chu kap mai theya ma se chu tiang han ti bai vak po chu ngai lo mai theye nula chuan hnung lama kap thlor mai lovin a be masatamaya a Winchester chu vai vuta thlau ropa akut te chu da dan ngai kha nala da thowa isilai pai na kong shen kha phel le ro nula chuan ron ti le ta a o chu chi ai vak lo hle maya ikut veilam mangro ati zui zata tuna chuan nula omna chia chu e tha chuan a she chiang theita anung lam le veilam she ta ni chu salun lu na kong khar tlabal kong kasira chuan thokpo thothangam lovina lo nga kran ni turani akut veilama silai paina kong shen han phel chu a khor trut mai hian a hriata chu savun kong shen a phel chung chu a rei hle mai boka minute khat zan chu mang mai ome chuti chung zong chuan nula chu lo tho hak hak ringa a han phel zowa a kong shen le a silai pai vai vuta tlak thlak thlora chuan nula chu thota hoka ibial pa chu ama ven nen I form kem ve kani mo ani chuan thleng lo silem ni thop su thian e tha chuan a han ti a arabeli chuan kong khar hnuaya mei eng lo langi mu na kong khar lam kha pan ngal vat ro ti in thua lo pe a pan do lo ta angila e tha chuan a han ti a chuti ni chuan ka kap che ni mai nula chuan chang bang hian a ti a e cha chu muang chang in a le hoya arin na hmuna ngei khan nula chu kong khara chuan a lo ding tau maya kor chung cha chi sei tak hi adara chuan shol ang devina bata a kor nuai pan tak chuan mun lia thena mun thum vel hi khu thla a asam dum lap mai laka chuan a mel chu langdang hle a amit menga chuan launa lang tel bokani isoi chu ka oin ka ringe ka pi e cha chuan a han ti a I oi chui ta na thaber zo kang nula chuan a lo ti let maka a rifle chu han lek ka nga malampan turin ozepa chu huya ma se asilai chuan khormap lo hian atin zui zel thowa e cha chuan ati anga malampana han pen chwa pa chuan kalokal khamin lo muani mo ati a nula chuan hlau na chu ti re du in atong ta zung zunga khang lung ron tilum tu kha wal ta chuan sa chu pui ni leki na ngai maya thil hela zam lu tu kani ati a ozepa chuan a chila han pik puata lo pha in ringin rang ka chak chu la ni phota alo ti chur chura nula chuan min ron zu ya ring lawani han vengun tur chepo in seascape saluna khan aril ruwa khat lutuk to reng renga Mr. H kein ka veng ta cheni eng ang mi ngei ni ka hria ta wangin ati a ani chuan ani le eng ang mi nge ka ni ti in malam chu pan zui zela nula chu han chek laka aru chi enge mo har sat na hleka oma wanga thil ti lai ban san du mai lo chi veng tu pakhat chawa om nuwa chuan rangka chak chu ruk chwa ol sam to ang tia ngai lai po in chu chu ka hril sek reng ani atia ma se chuta phei chuan dik po dik reng alom e tha chuan alo ti a nula chuan te reng mai ma se akol vel chu hau tak hle ang ti ka hril po in ala oi du ta chuang lawani atia tlang panga ko om lai khan min lo ka plum mai la thatur ka pi e tha chuan han ti da ya nula chuan chu chu wal ta chuan ti tora min du dan ani a ma se ton malamin tu ma kalawla ka plum ngai lova chutia twal han tha thut mai chu har sa ti na ka nei tlatani ati a rangka chak tlang lian pui wang po in mo e chanati chuan nula chuan chutiang soite su in be sei du bok hek su tlang panga khan ikea ka fu tumin ka kap che a hetianga hnai set sota hi chuan ka hla mai hau don lo che nia bakdeu hlar hian nula chuan ati a chuti lai chuan zol lai chu achan vela yan lo thleng phei ta a e tha chu ding chota nula hlim chu lo thira
engma be sei ka nei hleinem zoi su phia na ti a chuti pa chuan nula chu ron hnai sawa anin kar ol chu fit ruka tangin fit thuma lo tla a anung le rifle in kar chu zim ta hle ani wal ka shil che kha wal ka thil char hi ron ente ti in nula chu aw vak vaka ozepa chuan kalau chuk kha kong tluanin milo thlir ani mo alo ti a nula chuan tlang chi pakal kong tum hlui in pal tlang atang to khan ti in alo changa pisatuk verte chu rong duma hnoi vek hi ni a then lai lai a chuan atla khok nual to boka kong khar chu ron in hong wata mei eng chuan pon lam chu ron en zora ma se phi ta hlim chuan a hlia le thuaya reilo te chung chu hlau mel hi pumana chuta arabelin Winchester kinga ozepa ron chom chu muta a chuta zong anui varvara olan silai tan toy hi ron king chuaka pisa chunga tanga ron chwa chuan a olan ken chu a ron hol ton ruaya tuna ero chuana in thla dulta a mor chu leilama hoitir ta thunga le hoi zok pa chuan in chunga khan lo omro putar ti ina han awa kailona tang chuan ron chuk thlata a arabeli chuan lung oi lo o deuh takhian sazupuy ani lo ti ka shil reng chekha a han ti a ani tunge ni chupa chuan a ti a ozepa chu ron panin a han kal zoi dewa chuta a olan silai tan toite tut chuan ozepa chu tin ta a ati thop maya midang be sei lo neim ni ti deuh bik nei ni om tak hian ozepa chuan lo ti a chu mei al ei thei pa lo kal phei chu en om tak hian lo langa ma se amit meng zim sen son chuan a veilam dai chu mila nula che zia chu thlir renga a chet dan zong zong chu a hlim thla tang chuan lo man vekani phi ta chuan ne place a keite kha khongen om a han ti a chu tak chuan e tha thil lo nga ran chu a ron met per ta ni chulai ram vela chuan mishing ei chi sakelian pui pui pani an wak chua kani ti han riat non le na chuan nula chu ron ti hlau ta hle maya a ip choya a thla tang ringot po chuan a hlau thong lutuk chu a phuzok ani ti po riat theiani in veng ro ti in phi ta chu han khek tuara ti po ti dikani ti e tha chuan a ria chut langwal mei al ei thei chu alai phir ka mai maba ka lek ko chuan a ma fidria te mole ka hla a chuan a oma ma se phi ta chuan rang ka chak chau chu a du le lung kham chu ni lawa nula po chu duani chu wangin arabeli chu ka pal mai theina hmuna om lai chuan e tha chu akap mai ngam hau lawani e tha chu vir zoka a kaiza ti thlepin aban chuan a hmalam aban phak chin chu han ban waka nula lam hoi zong chuan a in her ngal lopa pitana au waka nula in rifle ron tin zon le don lai chia chuan awa ma chon man to a rifle chu ngai tha maya ake han in her pa chuan ading di hlipa nula chu zwan ta a alama rifle ron in vai le chia ti a chuan a hnuaya in kho luta aban veilam chuan nula ko nga chuan a kwa tatlat maya aron in her chwa le chuan silai ngul chuan van lama hoi to a silai kha han vor ro ti in phi ta chu aw tuara e chakut ding lam chu a ngonga chuan a phewaya arabeli chu hlau le na tuari na khek tuar maya aril runatna a hlau thon na khan tharui po nei tir lova chutia ozepa in a hnung lama han uai khala asir lama han then ta ka chuan a rifle chu pai ta a akut veilam chuan a cheng bor vela wanin akut ding lam chuan a kom bula wana borwa ka chuan fei ang mai na kho ta a silai chuan leya thlen ma in phi ta chuan lo mana tuma ma se man thela awalan silai la wan reng chung chuan char turina zukuna nula ko nga ozepa ina han rom zoi deu ta ka chuan nula khek chu re in a in nit ta hlop hlopa ma se rei chu ni lo e chakwa na tanga tal chua han tum chu ani chuan a hnung lama pen thut pa in awan nget ta sawa atu khum lama tang chuan a kut chu ron la chua ka chemte zum hriam zet mai hi thlaenga chuan a ron de ta sat sa ta nula chuan chu chemte vot rai mai chu abiang hian han ria a mor zum chu mit ding lam hnuai chi a chuan a in ngata
chuti lai chuan phi ta chu a ron ding ngil le a kut khing ni chuan ral thuam man ngai na om si lo te chu keng ta ni chutia nula che thei hau lo tran pui tu nga ya han mu ta ka chuan aral thuam kin ti tang kai lo zia chu mu thei nga la e cha chuan a chem te chu han chet zawa ti chuan chem te chu nula ti samam taka chuan a in ngat mai po ni talowa abyang vun han pil hle ka tang chuan thi sen ron nam chuak ta triam triama wa ti in nula chu au tok maya engi mo chen chu phi ta chu tong thei lova chet po che thei hek lo chu ti lai chuan thi sen chu arabeli khabe thleng chuan aluang thlangiai ngiai to a phi ta chuan man lai olan silai chu thlau topa rifle chu king ni ina chu ta a I tha vai chuan I thi ani ngal mai ati a o chu nau pang chia in a hlau thong o kher maya chu tiang a hlau thong mel chu put po pu reng ani nula po chu a khur ve dar dara ma se tlangwal ang em chu ni lova a Winchester chu a kong atangin atina han met puak ta po chu ni sela arabeli mel dang tak mai chunga o zepa mai ro pui mai lo lang chu fu po fu kher lo mai theiani e cha chu han meng zim sun maya a he han pe chuan a ha te chu ron langwar thu maya se chil ti ti hian ti chuan ikuta nun na pani ikol ta ni hi thian pa ikut khai ti ol chuan nun hlo I hlau ta ka chu chan poi chan him thei jok ma na ati vot tarui maya nula chuan khongai takin walt silai kha thlau ro ti in alo ngen lom loma phi ta chuan a lua thinga nilove boite hemi ka chel chung hi chuan atina lawang che ati ve tlat thunga e cha chuan arabeli beng bula chuan zoite hian a shelo thua yani chu chu hril ro pi I ati ta su su a nula chuan tina ang walt min zai thler na samayang ti inangen lom loma Peter chi ai chuan che ta han tuma chu vele e tha chuan a chemte zung phong chu nget deu mai hian a vuana Peter kut khora chuan a rifle chu lo phelok loka e tha chuan a ban rek chu han her hleka nula bianga chuan chu chemte zum tla thi ang zeta hriam chu in chi chan ve a han tlum lut tapal maya aru hnuai lama lutin a han hnuaya awa chuna e chakuta chuan thi senina ron bo a nula chu khek tarong rong maya ka pathian le ti in phi ta chu thohok mai boka athil tumru tak mai chu a mu theinan chu tlangwal lam hoi chuan e tha chu ameng ponga rifle kha thlaula nung tol ro thian pa ti in thua han pe supa ani lo le ka pangche he nu hian a ngak hlei thei to lawani hi ati zuya arabeli chu in nit le na tuari na khur lok loka a orol nei top to pasang chuan ti mai ro walter I su le dam chung in ka ser to don ani hi ati rong ronga chuta zet zong chu Winchester chu sata thut ni mai om hi ni ta hiala Peter chuan e charon mel na tang chuan a mit chu la sona nula bianga chemte zum han tlum lut tapok chu lau thong le rap thlak ti tak mai hiana ena chuta rifle chu zuk bi le zoka vai vuta chuan a pai ta chor maya anung tol kir le dora thingbul sa chuma in tau tlu le ngala a in beng tho le thuaya silai te ne nan in kar chu ala tol hlat san ta sau sawa I han kal son lek te ang pi e cha chuan ati bulbula ataksa chuan arabeli chu norkal ta a chemtelu zum abianga la bu ngur chung le a han ni la hol reng chung chuan nula chu pen ta chat chata phi ta chuan hlawa khong lu chung le ngoi reng chung in a lo thlira e chakut in hu matang chuan thi sena ron far thla tuam drama akal na nu ti lang zel chuan vai vut chunga chuan a far pho pho renga a rifle le olan silai in kara vatin ta ka chuan nula konga pom na chu thla a ani chu chemap lovin a ding renga e cha chuan a ke artui ding lam chu le ya khenga chuta a ke mor lam chu kana a ke pha hnuaya chuan Winchester chu rap bet ta chota
chuta azuk kun niam khowa akut ding lam chuan chemte chungil khongla ina wana nula biang tia chuan chu chemte hriam chu in chi chan ve thuk chuan alatlum renga chuta mor zum lampang chuan nula mit noi lama chuan ron pir chhuaka aro sira chuan ati chu aron pir thler chho hroi maya a thlon ta a nula chu kha chia au po au chuak theilawa a thidang ta a chulaya din na muna chuan a kaisa a ke chu thlep noka a op tarok maya echa chuan a chemte zum thi luai mai chu thlawa olan silai chu chu ta zoka phida chuan arabeli lama chuan wa chuan phei hi han tuma ma se chu olan silai musep thun muk am mai chuan alo dang ta chota engwangin nge a han ti chuak hroya ozepa chu thohoka silaya tin ka du lo zia ka soi kha she to la voi mi min tin to a tum khat phei chu mi ka pani kha ati a ma se nau pang mai ala ni si phida chuan ati bai ba ya ma se nau pang mai ala ni si mo kum som paria te mo som pakwa e mo ni karing ka chhiar dan chuan nau pang chu ni to hau love ozepa chuan lo ti a chanpu yanga ya ni kha phida chuan han ti le a lo ngai twa so thian pa ozepa chuan ati maya ma se ka ngai twa turania lom kanin nei to sin o khur dar dar hian phida chuan ati a ozepa chuan lua han thing nu nu a inin nei zo to ni mai ro se ti sup pa in silai chu met puak ta a chu alan silai chu musep hlir in thun hi ni a lekha tuam na tanga chu musep ron in phin chuak chu a khuluai maya phita taksa chu amal pui chan ve tanga a rok thleng mai chuan an deng chuak rup maya a korte chu kap tlangin ati sa chu thler hian a thler phunga silai mu chuan a khai hian a khai kang lop maya nung lama len dor mai boka a kordum chu thisen lar tak mai hian aron boal chuak pop popa zal roin a taksa chuan lei chu deng thlora a thiman der to mai boka leizuk den hura chuan a hliam hun tam taka tang chuan thisen a ron chik chuak ngal tuam tuama Mr. Kei chun zinga tel ka ni ve lawania o chang deuh hlek hian a ron ti tham tuaka echa chuan pisa tanga mei engin kongka bula papakhata ron chun chu mu a chupa ina chal kola han tuaya mu ma chuan a olan silai kha chu thlawin Winchester rifle kha lo char le man dai to a chupa chuan kei chu heta om hi kania Mr. chu zong chu ni heta hian ka om chot mai ani anni hian lo kala zanan ria theile theilo min ron zota chu zong chu ni e Mr. an zinga tel hi kani ve haulo pathian mingin kadam chung zong hi Silver City a hian ralmuang takin kalo mang ve to thina ka ati zat zata a soizo main e chachuan hey ti in ol samzet hian han kova enge ni Mr. chupa chuan lo ti wata I thu soi chu ka oi tho tha nge e chachuan ti a chupa chu kum som ruk mi vel hi ni a ke kortlon bal to takle kamis chezet mai ngong po nei to lo hi ha a pati takte mai cher deu thik thiak mai zur niau to hi ni a amit tuit la tor khap kir tum ni om tak hian amit chu khap chena a mui kil khata tang chuan a chil phuan hi ron chuak bia bia a alam ron pana ozepa in phita ruang chi krup maya ron ra phei bor bor chuan chupa te chuan le hoya tlan chiat mai tum mel hi pu a ma se tlan cheta em lova pindan kong khara wada chuan e cha chuan a chana wa muta a pon lam kong ka chau chu chhuana om chuna lo ni a chulam chu ni chuan lo dal si a pisa po chu lo ni chia to lova chu putarin chu pindan tuai nu malwa awang chuan Silver City a in la om tha chuna ni mai o me bangkil khata chuan khum hi oma kil le lama chuan do kan le chair pakhat chawa oma nung lama chuan meya in chema ei rong bol na bung ro then khat le thil trin te om nial boka chu lo chu engma dang po om lova coming to Griffina ni Mr. Brett Griffina kammu che chu kalom khop mai ka ti chuan dot ka soya ni dona chu wangin ka ti lo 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 mayang putar te chuan a ti a
ha po nei to lova a hani te po chu an troi tran mek to ni inalang an dum tha maya a thorim chu chle mai boka e cha chu lo bu nguta tu dik soi hi tha lom thian pa ati maya Griffin a chuan a kut chu chi pa la sui ta renga kapa khan ka silai min lak sakani kha kadang thei bok si lawa tun lai nau pangina min ti nom na dan zet hi chu ati wanga e cha chuan an swal ngop nia alo ti le maya Griffin a chuan alo vei le maya I dua piang min shil ro mister I lama tang ni ania ka du ni ati a tikhan lo om ringot ro ti in o zepa chuan thu alo pe a in her nga la e cha chu tual zo la chuan a va chuak phei le a Winchester le a silai pai na kong shen chu va chara a kong shen chu kil fel zo chuan saloon banga chuan Arabeli rifle chu vo cheta vek maya avakir le chuan nula chu thidangin alo la tlureng ti awak mu alo la thosoi roi maya chuti lai chuan Griffin a chuan a chalkol chu domin ngoi rengin alo la thira tuemaron muturan ominanin soyem ti in e cha chuan Griffin a pan phei pa chuan han zota ani chuan soilo mister in nei tumakalan ni ti le heta hian ri an du thu chawan soyani Silver City hi katani big lova ka cheng ve mai chawani e ati midangan om ve em e cha chuan han ti engtin putar chuan lo ti ha heta cheng ve hian omem ti in e cha chuan ring zet mai hian han zot le omlo mister keima chau kani hetlang thil lai chwa ro zong tu nung berin aban sana tangin kumsom chung zet chu heta hian kala khosata char charani putar te chuan ti ti chuan I om tareng ringot mayamo e cha chuan ti le putar te chuan khoya hankal na tur dang nei heklawi ka khwa chu har le thina ma se kumsom nuwa chuan nga ya lo nei thei mai Silver City wanglai chuan thir deng kani thina ati tuna chuan Griffin a chuan laupo lau to lova arem chan laya a kho har in hnem nan ati ti mai mai hi ni to hian alanga Ozepa chuan sakorte chu wa gona wathlun le tumin putal chu hankal san mai hi tum zeta ma se ding le thuta a omdan te thut chu Griffin a chuan alo hlau le mana I hwa zong ka soyem ni mister ati khur dar dara e cha chu ki ai suka soilove thian pa I kut po khai la thla thei to ang I du chuan ati kalom tak zetani ti in putar chuan a kut chu thlak thla dui nei em ni ti in e tha chu zot ta pum so la tha em ti ka she du ni e tha chuan a ti Griffin a chuan makti tak hian a en ha chuta adar chu chin ka kumsom malam ai khan a tha zok to ang chu ka chei thareng alom I sakor phei khok siam tha ta tu lem ni a ti chu po chu tu la ni theye kala en lova e tha chuan a ti Griffin a chuan a kut chu han noi nak naka a then tha chuta ver ther tak hian a han menga na han thole po chu chak omalom mole chak om soi ta ka chuan so nula so du na riau te inayem atita Arabeli ron hal chuak le ta lam chu e tha chuan han hoya a chem te nu masir ton chu thisen khang to hian a char luaya Walter Pita che chang lawalum reng lam chu mu po mulo hian a lo thli renga nei mai thei e cha chuan ti ta supa engtin putar chuan han ti nual taroi hian alanga I lo tur paisa han pek tur che ka nei don hau lawa e cha chuan ti chu wang chuan putar te chuan han ti zo na mit meng hian e cha chu en kara phurna takhi amit menga chuan ron lang thar le a moi sira chuan a chil khi chu wai dia e cha chuan na tha taki thoa nula mai hliam ta deu so ipoi ti chuang lawani chuan Silver City hian ini hlo rep po ni mai theye ati Griffin a chuan a moya chil khi chu han lia ka a mel so ka du a chu ni hleine mister thuk thaya mei ka thai lain chuat mel zuk chi ka ni love atita cher devina han nui hok hoka abob king khat chu nuk na nula chu it om deva han mel zui pa hian pum lam chu pan ta ai ka du lo ti in Arabeli chu che thota
tuna thil lo thleng te ai khan alo la thleng le tur chu hu phur dai zoka han tho mai hi tuma ma se athi sen alo lo nem to em awangin achak lo em mai si a tho mai thei talova e cha chuan avapana a han kun niama nula chu lo ip choi choya ma se ozepa chuan a chemte thlau a chhar tur lek hi lo ni a nula chuan a chehlek chu lo mel zui zela ani chuan phi ta ruang let reng chu vapana a chemte nula biang thikai zul chu mi thike kora chuan a tat faya nula lam hoi chuan ani hi chuan kalam hoin silai voi khat chawale ka sin pi i chu wang chuan ka thatani nang chuan tum ni ilek to a tum khat chuka po mi kap nge a thi a ya chhezok chang torinia sin ati tamaya ani nen kha chuan ni lo khongai takin kha putar mel cheten omzet nen kha chuan ka du hlol lo ti in nula chu tap ta fapa e cha chu handing ni le a dar chu chin u ka zalo deuh hian anui hu ka atul tlat si ani pi i ka ba chu ka pezia thina ma se poisa ka nei miau si lova chuta Mr. Griffin ala khan in hlo chu lo chak et mai boxia atita a bungriat na atuk chonu tlai lam to nila sat lai chuan tlang atang chuan e cha chuan to lai lir chu khal thlata a thir deng putarin zan khwa a na tho saklai chuan ani chu Griffin a khuma chuan lo ria ka Silver City atanga kalkong chuan tlang rama han tan tlang phota chuta lui ruama mar lama tanga chim lampan kong pui chu zuk po thla hi ni a asakorte chuan lo chol ha dam to in an phur po zang ta zok boka chu ai po akal chak thei tur chu an ni a ma se ozepa chu man mo lem lo athil tum pahni te hlotlin ta ka wang chuan a om po nuam viau maya arang ka chaka mu chuak le a alo la tu te chunga chuan phuba la thei ta boxi a ani le tun nu hun tur lam le e cha chu nakin nu lam pang tur han don vak mi hiani tlat si lova apan lam Yellow Town chuan a hip vak mang lo hle a seascape khwa ang bok khan Oregon kama omani a ma se Pacific chu nai zoka a kot thler pui ber chu lui pui kam maya chuan a oma chu kot thler te zok pathum hian a ron su a tui pui kam atriau pho eng hlui maya wang chuan chu khwa po chuan a ming chu a pu hi ni a voin chuan thli po tho hau lova chuwa gon nu po chu khopui kot thler triau phowa chuan a lang chiang em a chuti lai chuan Yellow Town chu alun em awangin tolai lir nu chu chiar dup maya khopui chung lama lut nu hlir ani a vawkam lam hnaya kong peng thua ma chuan tolai lir chi sang sang hi an hung dul maya sakor thlun theina asiam to phota chuan sakor zin pha hi an thlung deuh vek ti ila swal om love meichia le mi pa nau pang nen lam khopui kot thlera te chuan an zinuk nuk mayani kong peng thuam pia lama chuan vawkama en nom chwa tu te ho puan in kai na chu e cha chuan awa mu thei ta a ma se chung en nom chwa na hmuna chuan a chwa tu te emo a en tu te emo pon om hau lova ma se chim lampang sira kot thlera in pakhat thung chu an bial lui maya an thinarim hle mai ni om hian alang boka nima sela Yellow Town na mi zong chu lam kot thlera chuan an om vek lova kot thler pakhat na le alai li in to na bul the Ocean Spray Restaurant an ti kongka a chuan nu pakhat upalam deuh to hi in kwang kwa in a ding vunga taksa cher deuh mai siam deuh hi ni a chulam chu e tha chuan panin chozor na dor kota chuan awa gon chu ti ding ta a chunu chuan tolai lir khal tu mel atang chuan sakei mu nam chhuana hria tir na tar thel ret puan thlera mi chu alo en vunga a khal tu pa chu han en le a kadora chuan buaina ka du hau lawania ati khura e tha chuan cho omem ti ina zota a Winchester chu la a aron chuk thlanga la nangni hoin lo thlen hi chuan buaina chuak zi ani ti in chunu chuan alo chang da ya akut zung pui chuan kot thler thlang lampang chu han kok zowa Pacific Winds Hotel lama thil thleng po khu en ta che ati zuya tuna chuan tuipui chunga chuan ni chu adul deuh to wangin chalakut pha chuang lo po in khothlang lam chu thlir thei to a
awagon nuk to sakor pakhat dul hnuaya chuan echa chuan achila zuk pik puat peka thilom dan zong zong chu ka cho eilain mishil theyang chu kapi atia chu nu chu kalpelin chozor na dora chuan lut tadaya pindan chu fain a fel kher thlor phiana dokan som pani vel hi bial sang sang palia an hunga chungte chu puan sen le war in choi hian an khu veka echa chuan hnung lam bang henga thut theina amalama kongka le tukver telan chian theina lai dokan chu thlanga a rifle chu chera atunga amora chuan alukhum chu bang ta a bom sa le me tur le bom sati chu ka be sei anga lian ani don chuan chotani lam chu ngai lo mayang ati a chunu chuan mel nur deuh hian lom lo ti hriat zetin alo ena han an khum vak tum ni om hian alanga ma se alo luta adar chu chin uka voina mi dor tu om chuni ni to om phota khonge ani le ka han rai nok mai ti ang che ati a dokan kara chuan kun phei tho thova charlama kongka a chuan chuak phei ta a echa chuan vai hlawa hanziala azuhlat lata meichelu pheitak na kongkhar lama tang chuan bong sakan rim chu ron nam lut wangwanga rilati tram du hle maya chuti lai chuan kotthler lampang kongkhar atang chuan vishwa bandu nageshwar singh kha lo luta a ennom chu chwa turin ren perenga ron kaya sakei vun hi ko kia chuan ron bat dua boka anak ro chu kong ruwa ka chuan lang chho thaiya ake te chu suk ang mai hi ni a phur om fashan hian alanga amit le ha te chu war tha maya kashil lo reng em ni sa rang ka chak tlang pui chu I mule nge nge yang ti kashil hlom reng alom aron ti piap piap maya ozepa chuan thutura lo vai pa in alo nui vur vura khoyang e sakei te kha ati a singa chu dokan ma a chuan ding chota amel hnuai tarai maya karei mo he khwa a sheriff shep hi pati kher kher deuh mai a hming de cruz sakor da khom na ka sakei te chu mikal khung tir alom bo ma khung an ni ma lo chuan en tir po min phal sak lawani sakei thu oi thei dewan ni ti po oi du lawalom sap ati a chuta a mel chu lim ta sota ma se tu na chuan a thata e ti zia le lutuk an bom chui ron lakir le ta a iron la ang ti kheisa ka shil ang nge in sap ni lengin kalau clear che sin chutiang chuan yalo thau ni ron pan po kalau mu che ni midang ten mi puite thin rim hlawa hotel chunga an tom im lain atita a meichha chu chaukalama tang chuan ron langa chu thlengin a ron choi pheya singa chu ron muwa ading ta chota oi karei adang alo thleng vele ta ti in a rum ngul ngula echa chu bunguta ama kalau shil to ang dewania kapi tun lai chuan an mi hi chu mun tinan om mai alo ti a dokana chu thleng chu ron hun pa in chu nu chuan engtin ye hotel atangin ron tlan chwa thei ti in singa chu zota singa chuan keima chu nepali pa fing tak mole kapi te tak te khani bok midangin tu ma chuak thei lawang tia veng do lo tuk vera khan keima chu chuak dai mole ati a choi tori do ve emni chunu chuan bak deuh hluk hian ati a kalome ka du lo thil engki ma thadon ta ti sha in ka phur e maya cho han ei thei rual kanilo sa phian rang ka chak tlang lian pui maya ron hon le ta ni singa chuan ati a meichha chuan alo thlir na kong kalam kha lo pan le me ka ma se ading chota echa cho ei lai chu ngun fashan hian ron en ta a ani chuan atui khop mai alo ti maya chunu chuan ma se I thil ron lak chu I thlen zet nuwa a ei thei zok lom ni nang hi an lo nga pa chu ini ti ka lo she lawani so nang kha solaya ipumi lo no par lai khan anin khai hlum mai do na lom atia echa chuan bong sa chu thial nuaw zela singa chuan alo tur ve a pi chu dikani sap ramtin atangin poisa po lo lut nem to ania yalo tauna rangka chak tlang lian pui dollar makta duai khat manan chwa don ti an sha ta tang kha chuan mel tam tak dan atangin mi an lo kalani helai an lo thlena rangka chak mu tura om tak si lawa chuan an thina rim em mayani karei an thin rim na salutuk
Mr. Kesa chu an dem bik na in munom chwa tu dang te po an ho ve tho mai ramsanal tak tak te po an mudu chuang lo kan puan in phin thia veka min soi sak ta kan tumani min soi sak na satan du to ni pati kher kher Sheriff de Cruz a chuan hotela min tom khom ti ringot maya in hum him nan ati maya alo ti ve a chunu chuan ma se mi pakhat chawani sia lom yalo town le a che vel lova te chuan patorot tak takan tamasin zu he tak tak tuna zuan in le ngalania Mr. an in tam tul tulanga ti an har tul tul mai do nani atia ozepa chuan keipo ka kal thui tul tula karila tram tul tulalom alo ti san maya kholai lama chuan thin rim devari mum mum kara chuan an ron au chuak ta nuai nuaya meichia chu room shoka kongkalama chuan atlan pheivata avathlir chua chuan ataksa chu khongla maya aron le hoya ka shil lo reng che u em ni ka ina buaina in ron thlenang ti ka shil lok lo che u em ni iwa gonan mutani mengnur de chung hian ron ti a echa chuan a Winchester mora lukhum tar chu la a han khuma chuta a han thowang wanga aron ding chuak trui truya a Winchester chu ko kia puta a karei mo singa chuan a lo ti khur hlak hlaka meichia chuan ka in chunga chuan in ka du hau lawania a lo ti a echa chuan ui om tak hian a chola eizo lo chu zukmel zuka kongkhar lam chu panta a I thu chu ka han zom mai nge kapi I rola ring e maya chopo ei hlei thei love atita a aron kalpel lai chuan chu nu chuan mundanga poi ei thei lawalom alo ti hluka ani chu nui thua he khwa a hian isa aya tui kha chu omngu tange mochule atinwa no a chutia a han fakta ka wang chuan meichia po chu ngoi zuita a chuta alokal masa te chuan dor chun ron thleng pheita a kota tolai lir chu an kal hwal lai laya kongkhar bula ozepa a Winchester puwa room de valoding an va mu ma phei chuan an beng cheng hle maya an mu ta ka zong an ngoi ta dewa karei mo singa chuan alo ti a mi tam tak mit an chunga ron fuk tak fura chuan e tha phen chu a an han ngoi ta ka po chuan thin rim zwal tul ni omin an lang mai si a meiche pakhat hi ring zetin ron tonga tolai lir chu ni kha ente u thelret pon tre na la ya khan thir pal te po ron lang theialom ati long longa achunga omimo I han ente ang u papakhat chuan alo ti a han lon chil mai hi tuma kong lo dal su ti in papakhat hi aw long longa e cha chuan mi pui hnung lama local pa om lian pui mai sen vervur sampo senin mi pui kar ron ton tlang phei chu lo murenga akamistriala silver arcibel po chu chiang takin alo mu a lau om tak hian singa chuan Sheriff de Cruz alo ti zawa e cha chuan a ban rek chu han chet zawa akut ol lam chu han phar chuaka a Winchester chu malama ron tla pheya alo hum chata akwa a chuan amu han nor luta a me perna chu met zui ngal rapa rifle chu puak thora wagon thut na thing chu adeng per chuai maya chu pa han lon lai chu tre thota aron tla thlale a thing si perin abianga perna chu athi zai ta khan lo omro de Cruz a chuan ron ti tuara mi puikar chu ron sutlangin kalkong sira chuan ron lon chowa Henry repeater rifle hi ron kinga akomor chuan van lam hoin a han met puak pop maya silai rim hasazokin mi puya ron ti phun mur chu anu nung zok ri chuan a ron ti top ta thunga enge ni ta rum fe hian ron ti a chupa pon lang taka hliam tuar chuan minka pani Sheriff alo ti a romol bal zet hian abiang chu hupa kamulom de Cruz a chuan alo ti wata e chalam chu ron pan ngala chu zipa chuan asilai kwa a amudanga thun le nu chuan ompa ngai na lo om le to maya enge ti tum Sheriff chuan han ti a ozipa chuan wagon hi katani lawa thian pa ma se ka en kolani a minaran mai du an tlan lon hi ka ngai theilawani ti ina changa
dan keng ko tu pa chuan wagon chu han thlir wangwanga apanga milem intar le kha inziak te chu chiara hei chu wagon kan lo nga kha ni reng hi atita a chuta e tha chu ngun le zwalina han thleka ennom chwa tu ten rangka chak phur ni oman soikha ati zuita a chuti lai chuan singa chu ozepa hnunga tang chuan ron kal chhuaka mi then khat te chuan sa phiana runi inan soile nga la sin aron lakir le mayang ka tilo rengem ni aron ti a in liam pa chuan a chung kha han ente sheriff nang chu lo dang hau lawang che a lo ti a e cha chuan a Winchester chu ko ki a lo pule dai to a ma se de Cruz a chu ala che son chuang lova dan ken ko tu pa chuan ozepa lam chu hoin chu ka tu malo mister heng mi then khat te hi lam hlata ka tanga lo kalan ni a he rang ka chak en nom en tur hian a thlak takin nileng na an ron thul pha to ni chu wangin an ron kal chan chu en tir nge ka tu mani an en thei lawani chuan thil om dan zel tura mo ka phur hau lawang atita a e cha chuan thop su thian sing a han ti a enge ni sap Nepali pa chuan a lo ti wata Sheriff yani wagon chunga en theyangem e tha chuan ati a Nepali pa chuan e khai theite lulang chu sap tuma inti buai pui ka du hleinem karei mo alo ti thuaya chuta zong e tha chuan en ta che ati ta a en chu ka tum reng alom de Cruz a chuan alo ti ngula a han ban kai chhota a kong peng thuam lama tang chuan an ron ri chhole ta hluta mi puilu chunga chuan e tha chu han hoi thla a Pacific Winds Hotel an hwal be to lawa tang chuan en nom chwa tu te chu an lo chuak ve a chozor na dor ma mi pui pun khom na chu tlan hian an ron pan ve a Roger Casale Jojo Lamonti Khan ma an ron hruaya Sheriff chuan wagon chunga alua varol chu aron phoi chuak le wata lung oi lo om deuh hian anguk hruya lung hnur ti hriat tak hian rang ka chak reng ka hmulo mai mister atita a mi puite chuan phun le tamur mura hotel lama tanga local tamzok te po chu an ding chota an kir le ta hloma jojoi le kheisa chau chun ni ta a e cha chuan dan ken ko tu pa ron meng rang viau ne na chuan a thlona en mai theia ni hleinem thian pa a hun le hmuna dan pa ngain en man sen som nga I penga chuta I mu thei chawang alo ti a ikolamo hd in case a chuan a ron awa e cha chuan sakor pakhat dul hnuaya chuan achila han pik le puata na thok turin mi chora ni a thoka tum lovin ka pom nang ti in a chang maya de Cruz a chuan case lam hoi chuan wagon chunga ka mu hau lawania alo tingul ngula midang te po inan han thlir tak thupa chuan chu pa in chei a chila po chu atol hnung ta dewa jojoi chuan a ngai na hriat lo mel hle maya ma se khoyai mo chuan I kol chu nia mo h ati a ozepa chu lo bungut ringota chuti lai chuan ni tla tur chuan kol ki la thleng thla to a sen room maya arong chuan khopui chung po chu a chhun sen room maya helai na ya mo case chuan a lo ti wata nai tok taka ti chawin e cha chuan a changa engtika nge chwa theia ni ang sheriff chuan a ti a I du huna e cha chuan a ti a chwa na mun tora khwan darkar khat chungin a chwa theiangem sheriff chuan a ti a enga nge theilawang ti in ozepa chuan a dara san uka chodor lama lu tur chuan a in herle tamaya in chung kil top lama ado kan nga ya va thut le lai chuan kheisan ani le chu a tha ti ro mo sheriff tia zo ri chu sia a de Cruz a chuan mi puite chuan hun rei takan lo ngak to ni a darkar khat han nga le mai chu har salawang chu mo ron lang nge yang che mister ati a ti chuan lung oi lo tak chuan an rem ti ta hloma mi pui chun dar ta a singa hlim tak mai le numak takin an lo thli reng lai chuan e cha chuan a chu ei zom le miala ke pen ri ron oma chodor chunga chuan khasa chuan jojoi chu ron hruai lu ta churang ka chak nei tu pa chuan hrep tak hian itlan bo ta dai ni in ka ringa sin le aron ti a aron thu ve ngal top maya sai doi monga mi mu tumin mi zongem ni e cha chuan a lo ti a
khe sakut khur luk chu lo murenga khe sa chuan kalo lungai man to tak asin enge ka ngai to theyang shep tak chuan rang ka chak tlang kha man mo tak kha ni tlan pui ta mai ani si a chuta phi ta le nula chu an ron tlan ve le a tran pui tur che in kan don chu ni tak na in hei joi nen hi chuan kan oi chuang lova chuta hei nep ati lai chuan a ming chu singa ni e cha chuan a lo ti thua ya a tha e a sakei nen chawa lo kir le tak sia chuan ngai dan dang a thlak tak mai in ka khat zo ta a chuta helai mun hi kan lo thlenga mi puyan lo thin rim na samai nen engtine motel chuan nem ka nga yani khe sa chuan ati a e cha chuan a satlang chu ei zowa a thleng chu nor sona in nei tu nu mai phiar treu ne na chuan atui khop mai kapi ati a chuta no alfunga la a ha chu kher ta muala joi lam chu han hoya nangpo kan department ai ron tel ve do nimni ti ina zota nula chu sen opa Mr. Kesan poisa lo la khom turin min chora tumani intiam kam na phei chu omlo ati a gata poi tha ang chu rifle man thiam khop kha e cha chuan ati a Arizona Territory Asalian kania Mr. H apache rama chulama chuan mitinin silai kha hi kan zirani joi chuan ati a khesa chu ron zuang tho thuta apoi mo zok chu hei hi ni boina na sa zo ka chwa ma in entir thei turin khoya nge rang ka chak chu om shia tanga yani ati a ozepa chuan ka cho ei man kha engzat nge ka pi alo ti da ya aron thowa alukhum chu khuma arai fula la boka dollar khat chau mei chia chuan ati a e cha chuan thleng bula chuan poisa da a aron ding chwa ka nu chuan poisa le thleng ruak chu la a chaukalama pan pui ta a khesa chuan a ipte tanga sana phor chu enin ngak hlel tak hian walak na tura hlangem ati chung maya ngoi rengin e cha chuan kutruk na puan chu dokan nai bera tangin a chwa pa chuan ala a khesa le singale joi chuan an zui chuak wata pon an thlen chuan e cha chuan hlalowang ati ringota tolai lira chuan alon chowa akhu na thel ret puana han hai hlim chu makti deuh hian an ni pathum chuan an lo en thapa mi pui kha chun kal dar vek to a ko thler thlang lampang saluna tile mi then khatin en no man lo chwa tumna a te chuan anin sem dara chu wang chuan restaurant po na mi pali te chu wagon chunga bom thir ban dum te thul mutu te chau chu an ni ta ni keisa chuan sheriff po khan wagon chunga chuani da lo thu kha soire nga ati a ozepa chuan sheriff te chuan thir tlon pal te chu ngaya an nei to a an mufia vak reng nang ati maya achil chu han pik le puata tun tum chu a in ruk na kena khan chuta chu puan hu chu thir tlon pal pakhat ruk nan chuan a mangta a Silver City pom cherna bel mangpan te chu olsam takina re a anwaya chuan rang ka chak zong alo om na meu maya aron de sut maya e heu ava han ro pui tak em singa chuan ati hapa wow joi po chuan alo ti ve a e cha chuan thel ret puan chuan han khu thale te a chuta ennom chhuat na na mang to lo tur che a hril fin thei che ka be se yatin ni hetiang hian rang ka chak chu mun him zok thena ol sam zo kang ma se hei ennom en tum tu te hian an lo min let der to mai si che a atita a keisa chuan mui ro tak mai chu han lia ka chuan nun ber na ni to ang h lo don po ni ila ni lawila a hu hang vel hi ka twar zo to ngang lawani alo ti wanga lo a engtia lo mo joi chuan ria chak om je thian alo ti a kha sa chuan alu athinga chu zong ka na ni ati mak maya singa chuan a wagon chu poi ti om tak hian alo thlir ringa rangka chak bom te chu ka sakei te khung nan chuan a man tla khau lawang le thunun an har sat lai chuan a dol zo hau lawang rangka chak te chu a thlep mai in ka ring ani ati a ozepa chuan kalkonga ron chuk thlak pa chuan ni khata dollar ria ti la hlo reng thowalom ati a anita ni te lul mai nepali pa chuan hlim de vanui tha chung hian ati ta a
Roger case chuan atin se pa chuan Jojo chu aluchi patanga keler thlengina han en chuka chuta akelera tanga luchi thleng chuan ngun fashan mai hian en chole a anila chu lo tim chai chaya angai na shelovina sen up maya chuta anguk shaya anui ta tha a ngai dan ka nei ta case chuan ron ti chuaka nanga ngai dan te chu wa thangu chu e cha chuan ro hul hian a lo ti a chu pa in chei ver chuan her deuh mai hian rangkachak ang boka en nom enge om ati a sakeya ni ka ring singa chuan a lo ti wata case chuan ni lo meichia mole meiche saruak deuh tak an pahnih chuan han in kop tir te akim bia yani mai puan in ma a poisa khoni ni lo om don lawani Miss Lamont iti tur chu isya amo ati tadaya kalau om lawang mo Jojo chuan alo ti a case chuan om lawang a chungai om zo kang en nomatan chuta chuan thar kane na in tho dun la ya in chei ang khani in chei anga ruak deuh khan bom chunga chuan i thiam thili chwa don ani chutiang thil pani han in kop chu mi pa chuan an mu du berani ang ti in akut zung tang chu met recover ngoiro a han ti a singa chu ko ka nang po kha nangin iphai phuleng khan la I lo sa ang atita a kadola riat lo ba ka khan mo sap singa chuan lo ti wata a lo punang ya chu case chuan ngai tha maka Miss Lamont ti chu lam do nani a han ti a chunula chu lo ip choya kalam thiam lo ati hlaka case chu tolai lira chuan alon kai le to a abula thutna a chuan singa chu lon chove wata nulai ro chu kong sira chuan ala ding renga abulvel chu chi ai takina en kwala achila hanlem khala engei ngai dan Mr. HT in ozepa chu zota a case la chu lo phur zwal tol hian alanga ozepa ina chan ma chuan loka ro Miss Lamont hunat lai zove ti in alo tur seka angai dan chuan a tha e ozepa chuan ati veta a chu kati reng kha case chuan ati a e cha chu bunguta kal ro Jojo ati ta a bungkwana e cha chuan case en nom chwa thar chu lo thli renga Mrs. Blackhouse kha chuan rem ti lo hle ang ti angai to a Yellow Town le abulvel rama meichia te po chuan an pompui bik chuang hau lawang puan in kong khar lu chunga chuan ria tir na thar rangkachak bom dollar makta duai khat man chunga Jojo Lamont ti lam ron en ro luman dollar khat ti hian tar kul maya chu ria tir na in tar atang chuan chulai vel nu ho chuan an boycott ngal mia mayani an boycott awang chuan case chuan a hlo pha chuang lova amana ti sana wang chuan en tua mu tlem pha chuang heklo mi pa ho chuan phusana samaya tum khatan ve en to nu po chuan en le tumin midang te hnunga chuan an ron in tlar zom le zela chulova case le a mu nom chwa pui dang te po in an mil ve tum takani ta a meichia le nau pang churang ka chak en nom lamakal ve lo te chuan en nom dang chu an en tak lau zo ka wangin tuifin riata ni tlatur azuk in phum tuta Oregon kho sa thleng tura in munlai chuan en nom chhuana vela chuan mi chuan zinuk nuk maya thelret mi nula mui mul nei noiza siam to pa narsen ler lur kutze en tu le mi puite po chu an vul chuk vek mayani ma se mu nom dang zong ai chuan Jojo Lamont ti chu mi pa chuan an bor na sa in an hlim pui zok daya e cha chuan puan in lu na chi ami pui hnunga ding chuan minit som chung zel an chwa chu tum ni ngotalo en man to ni Nepali pa pati takte chu shen pereng kai tanga sakei vun labat nuang chung chuan tolai lir anung lam le asir lam chawa thel ret puan an zar chunga bom rangkachak chunga chuan a thua rangkachak bom an ruk fai sur to kil sir tina chuan film khur tak hian laltrin an hung veka laltrin enga chuan rangkachak eng chuan Jojo Lamont ti taksanal tak mai chu aron kap nal kher mai bok nen chunula ti sa chu engin han en tur chuan alangwar huai mai boxi a adu tho wang rengi mo Roger Kaysan aphut wangin emo chuan chunula chu thar kane na chemte an vom lai ai khan ala in phel ruak ta cheu zoka
chu bom chunga chuan mozatlon po kha bun to lova asen le aduma in choi sir le nute mur hup chang hi ke korte le nute dom na a hreng chawa chu lo chu engma dang renga ha hau lova ti chuan arwang am nal tak mai rangkachak en tle chu maya han phorwa khwal mai chu singa phai phuleng hamrema a han sik soi vel chuan mi pa ho rop chuan mit mutla lek lekin an en to mai ani Joy chu arabeli angalam thiam te chiam khachu ni lo na in chu tiang huna chuan thiam le thiam lo po om hlei thei vak to chuang lawani chumi ba ka ama Joy tak chuan chutia mi parwal ma han in the phar vel chu nuam ti hian alang tlat mai bokani an chwa tum ni na zo chi ami puima a e thalo chuak chu keisa chuan nui var chung hian a thangot mai ti ro h ka ngai dan chu lo chevek lo ti ro a lo ti sau sawa e tha chu bunguta a hun ma kum engi mo fe in a ma mai po ni in ka sia atia puan in atanga mi an chwa fai veka keisan lu mana khon tan le thleng chuan a lo nga krenga poisa te chu ennom en tu te chuan phur de vinan pe top maya chu pa in chei deuh chuan dawhkana thir thing reman huna chuan a lo thlak zela chu thing rem chu a khat thel to ni hian a langa khaile tuna tan chuan tok le ri te se thian te u ti in keisa chu han awa puan in kharna puan chu hrui hruala tang chuan a han pot para pon lama mi te chu la bei sei takin an la ding thapa chuta singa chuan a phai phuleng chu tum tan le ta a zoite hian a ham tana a tiring tula a en tu te chun lo au dara e cha chuan a Winchester chu punola puan in sir chu fangkwal ta a komchar lam kil awa thlen chuan mi panau pang pathum kumsom le pani mi vel om lek hi thelret puan ong sir atang chuan an lo zuang son naka chuta chu oze pasang pui mai an han mu chuan lavin an top chot maya Mr. pakhat chuan a han ti a tlan ro u thop su thian e tha chuan a lo ti a an han tlan haka chuta nuwang kai dur mai thawzet mai hi lo lan ta ka chuan an ding le chot maya pakhat chuan mam ati thota ani chuan howat ro u ti in a lo hau khura e chalam chu ron hoya anara han lena nau pangril ru ti chingpen du lo tu mi pa pakhat tal chu in lo om ve hi a han ti hluka e tha chuan chutiang lamani lo kapi munom chwa hi enan du chuan midang te angin amanan petura ni zok alo ti ta dai maya chunu chu phin du ta afa te chu anar ho ta soka silai han met puak ta zoi chu vandum pola tanga inrin lo lai taka khopui ron ri ang deu hi ni chu puan in sir kila awakwal lai chuan atlem bera po silai dorzon khatlai chu ni in e cha chuan a ria a rifle clear kotlera ka anni a nai taka le ngal ennom siam na top lam trial pho kotler top lama chuan mi pui mu nom en hlim thom po chu a chuai zo ta a silai chu han ri le zota ridang te chu re ta veka puan in chung lama phai phuleng tum rik ti mai lo chu ihla sakrep kha top wat ro ti in patling pakhat hi ron awa top ronigar puan in chunga papakhat chuan a lo ti ve a rimoi chu top tamaka karei mo singa chuan a ti tawanga hei hi in rokna ni shep hi pakhat chuan han ti le chiama e cha chu kila chuan a top chota puan in sir chu va bi a tumi zan po chuan a dan pa ngain e cha chuan a en nom chwa nan chuan mun laili ber chu lo hawa chu puan in chu kot thler top azuk lungun lai tura kaya ni awangin chu ozepa po chuan kholai dung engkul mai chu chiang takina mutheya chumi ba ko thlerwa ke ro chu thlaeng chawin awa en to a ma se chu ta athil lo mu to nuwa mule tur chuan chu zan thlaenga chuan e chamit ming zim sen sun chu tok le ani mun eng lam ron pan chuan sakorwar nu tolai lir te chi bagi hi zoite hian ko thlera chuan alo kala chu bagi chung khu thima wang chuan akhal tu chu tungi ani alang chiang theiri lova ma se e cha chuan sakor lakam chel tu chu Clarence French patha wakha ani tia she thei mai ani
kan shil ang she pati tu lo phiang sen chu kan tal ok ze lang tia ron au lau chu patha wa chu ni lowa he o hi chu mun dang da ya tang lo chua kani friend chale khathiam kam chuak ang po ni bok hek lo ko thler sir chim lampang in chunga tanga chu pa chu ron au hi ni a e tha chuan han thlir chowa puan in vela midang te ang bok chuan chu pa mai chu ni lo ti a han muta a chu pa chu van lam hnung puakin adara tanga rifle ron tinin in chunga chuan a ding au maya chu tiang chuan a sir vela chuan midang pariat zetan ding ve boka e cha chuan ko thler le lam chu han ena chu ta chuan chu tiang a ding chu mi paruka vachiar theya ma se adang pon la om thowang ti chu ria a Sheriff de Cruz a chuan mu nom chhuana lampia dewa tang chuan an soyang chuan tira u ti in aron aulet le lung lunga kong in to na lam hoi chuan sakorwar chuan bagi chu ron hnuk zela khonwar eng chuan a chunga pathau pui mai Clarence French ron thu hwa mai chu azuk en thei ta boka puan in sir kil lamatlan lu vat pa in ozepa chuan i beidong mo hle mai mo ati sapa a in hera malama chuan kul kho chungin atlan pheya chuta apan lam chu thlak thuta in saklima tlan lut ta thoaya ake pen chu han timuang dewa tuna chuan ake hnuaya chuan triau pho ni lavin leipa nga ya rap ta zoka in chunga ompa chuan ko thlera shep hian mi pakhata lo kala abagi shep chu ati dinganga engi mochen chu alo ngak don phiang senani mi nga chungai theilo deuh mayania ti in chila han chak puata chu wangin nangkha sheriff nang shep le midang pahni shepin sorang ka chak phur wa gon shepa son anuk tu tur sakor phiang sen kha lowat thlung phiang sen ro u chu chui sia em ti na ron au le ta a chu tiang in ti theilawang ti in case chu lo au hluta beng chen su de Cruz a chuan lo ti twara Harley Charge wagon hnuk tur sakor ron lavat ro u ati suya keisa a maidang takathin rim ron sen treu to chuan a ke kor iptea asilai te a kha chu ta a an mi ko te pahni in sakor wala tura sakor da khom nan pan lai chuan puan in atang chuan midang pakhata lo chuak zawa churang ka chak nei to pa ban re ka chuan na deu mai hian akut pha in a ron sa ta rang ka chak nei to pa chuan asilai ko phir chu thlau ta a aron bei tu pa chuan song silaya an tin zi nga son nupui le nau pang pali ka nei asin atingal ngala e cha chuan bank le thir zor na dor in kar kalkong zim te chu zuk thlir chuka ko thler le lampanga friend chan asakor wara han po din lai chuan chu patha wa chuka mai arem kher maya kan ti fiam mai lawania de Cruz ti in chunga pa chuan ron aw le a Sheriff chuan in ti fiam lo ti chu ka hrialom buaina siam vayan lo om chuan ka khai hlum zelang ti in a changa asakor lakama handa a apuak ruk in milte atwai dun vat lai chuan French chu nui sunga pisakot pona din na in chung lam chu nulakha ti in a han awa oh ni tak in chunga pa chuan lo ti vata tuta ring deu zokin thil dang le de Cruz nula kha chu bom chunga khan omreng ro se ti in a zuk aw le a e cha chu che son zela marlam sira in sakhnung lama chuan a pheya khopui thlang lam panga ko thler in to na zuk thlen ma chuan akal chak deu hleka sakor da na hnung lama chuan voi khat chia dinga chung lama chuan singa sakei te chu an lo ngur chara chuta arim chu lo sia in zoi thum deuh hian an han rum ngula e tha chuan thrui hrual in kwal hi la a khopui lai lia kong peng thuam lam chu pan ta zela keisa silai phir te takte ben thlak sak tu khan tuna chuan chu pa in chei deuh hnung chu chuk twa ranin puak ruka hum to thunga thinrim em mai hian engma ti thei chuang lovin de Cruz a Harley a le charchan wagon chunga an puan in kayan thiat lai chu keisa chuan alo ui pui tui lian thlir ngot maya karei mo hei zet hi chu van duai thlak tak zetani en man pe ve lo te mit mu arang ka chak bo man ron ti lan ta ka chuan singa chuan alo ti mol maya wagon chunga tang khan lo chuk vat ro ti in de Cruz a chuan thua han pe a nigar chu ka nilawa sin sap
rong ka nei mai po ni ti in singa chuan alo hniala ka thui oi lo chuan thi senin ka tia lang che dan ken ko tu pa chuan a tingul ngula singa chu tiaw vuta chuan a ron zuang thlata a wa gona sakor palian thlun tal ut lai chuan akaro hal to mai atang chuan khongai takin ti chau chu jojoi chuan a ron soi chwa thei chunani maya alo clear to te lakatang chuan amit mitui parol kyang mai chu lamaka Clarence Frencha pathau kiar hun mai chu abagia tanga lo chukin tiaw phawa ron dai phei lo chu lo mu a ama zan ni kalta a thil ngai to kha hre chuak le a achim wai maya tuna chuan chu pathau pui mai fiam thu du om tak mel kha deu so mel pu deu mai hi lo ni zo to a nula le rang ka chak ringot lung khama amen thip to wangin arapin arap om to zo kani jojoi chu rang ka chak bom chunga chuan a thu noka asarwa khan in khu na turla chu om der mai si lawa in ring tok om tak hian mi puin kong an lo ken na a chuan French chu ron pen phei zela atak sarit pui mai chu wa gona chuan hlang chauta a Kalomi Sheriff apoi ka tingot mai case karwala kalve lo du hlau chu kalom khop mai Miss Lamont Craig i local donim a hanti zuta Nuiza siam tu pa nar noi sen mai noi var korlian pui par chuai mai ha chu mi pui zinga tang chuan lo chuak trai ya wagun hnunga ron lon ka ya ron thut ve chuan aka noi pher duai mai chu a then thu maya nangkha keisa chuan makti deuh hian a han ti hloka anui za thlak ti ro nilom ni nuiza siam tu pa chuan a tia anui zui huka French chuan ka kal chwa fel vele kami te chun kiang ve ngal mayang rang ka chaka wanga thi sen in chwa na om zui zel to lo chuan ka hlim tak zetang ti in fiam thua han tho zuya a om lawang de cruise chuan lo ti thuaya jojoi chu in ni tran ta hlopa French chuan an lakam shui chuan a han hem thuka wagon chu malama lir tran ta a tiaw phawa chuan a lakal zoi hle a chuta kot hle ru lai dewan han thlen phei chuan sakor te chun tlan chak ta sawa tiaw phawa mi pui tam tak lo om te chuan a chuak lai chu an thlir zui vonga in chung lama mi te chuan tiaw phawa mi pui te chu an lo thlir ve thunga kot thler eng lai chu tlan tlangin tolai lir chu tlan chak ta deu dewa Keisa chuan khoyange echa hi om shep ni atingal ngala Frenchan kot thler thim tham la ya wathlen don lama chuan mi pui lama chuan mi ta han len vel ruaya ankal don ta ti in nu pakhat hi han aw waka in chung lampang chu an hoi chho thupa chu nu thu soi chu alo dik ti a thil zor na dor in chunga mi te chu an ron chuka ko thlera chuan an ron chuk thlata a noi lama mi te han tol son lai chuan in chunga mi dang pakwa te chuan an lo veng rana chuta anin hera in chung hnung lama chuan an sakor te an da na laman chuk thlata a zui ra u keisa chuan ati chula silai chuan a hnunga chuan a ron nor na deu sala bengcheng su sheriff chuan a lo ti hluka abengin sakor tlan ri te chu ngai thlak lai chuan amit chuan chu mi te chu zong ruaya ma se chu mi te nan sakor te chu tlan chak deu tura an han tur lai tak chuan silai ron puak le ta dop maya The Ocean Spray Restaurant zone tak khopui ko thler chaklam in to na in chunga chuan echa chu lo kul kho maya chu in le restaurant chu arwa kania athim veka anwai chi a chuan hruishwal mor le lam chu in chung ku lo do tu bana chuan a in hlinga chu hruishwal chu mar deuh hian ko thler kham zong chuan a in thlunga a mor le lam chu restaurant bathlar do na bana chuan nget tak hian a in sui tlat mai boka chu hrui thlun san zong chu fit riat vel hi ni a chu wagon thut na apathau pui thu om zon vel chia chu ni Ozipa chuan ko thler top tiaw phawa thil thleng te chu angai to awak lem lova chu hrui hrual chu a thlun zo chuan wagon lam ringot chu ngai poimo to a tuna Frenchan ko thler in sut na top bera asakor te chu tlan chak deu tura oro le talfia ka len lai chuan echa chuan a Winchester chu adara han chuanga chu pathau pui mai chu tin zon ta a
chu pa hmel swal hmel zet mai limnui vur vur chu lo nei na ron thlak ta thut ti e tha chuan a hmu a chuta chuan friend cha chuan hrui hrual lo in thlung dum riang chu muta ni ti a hria a chuwa gon le hrui hrual in kar chu pit somli chawa hla hi ni to a chu patha wa chuan a sakor lakam chu han phi waka ati din na chu bana aka ang phet phu ta tang chuan lawina ron tre chuak ngek mai boka atolai lir chu han ti din manani lo ti chu muta a atak sarit pui mai chu atolai lir tlan chaklai tang chuan zuan chwa tumin asir lama han ti ona e tha chuan asilai chu met per ta ni chu vele ama po chu zuang ngal dor maya silai mu chu friend cha tak sa cha mup maya chuan a lut no choka thau khon sutlangin a thin hnu na luta friend cha chu wa gon thut thlenga chuan a thu chor maya anung lam chuan rangka chak bom palti chu a ngeng ri rup boka jojo lamon ti chu lo khek roya chu silai han puwa ka chuan nuiza siam tu pa kha chuan alua ron her man jok chawa chuta pathawa thi tur tlulai tak ngong ron hru tu hrui hnuaya chuan sakorte chu an tlan tlang phei to a sakorte chu chak thei to palatlan reng hi an ni a chu wangin ban hrui hrual le mihring ti sa le ru a eng bere mo chuan a dol lo ni turani ban chu ri tuara hrui hrual chu fan mar zual ora pathawa lu le ko ki chu rangka chak tlona chuan awa in tau bur maya bom chu hnung zong in a tol dora nuiza siam tu pa le jojoi chu an tre rong ronga bom chu la hnung tol chak zual ta sawa nuiza siam tu pa chu wa gon hnung lama chuan a thlo lopa a teri chu top chot maya aluru chuan ko thler chu zuk denga a ngong ru han tliak chu ri rop maya rangka chak bom chhuat chuan wa gon hnung lam dal na kong khar chu supheya chuta a sutla bal hoka chuti lai tak chuan bante chu an tliak moka hrui po chu ron dul phei ngal noka wagon hnung lampanga chuan rangka chak bom chu tla a kothlera chuan rangka chak nem chu zuk in so per nuai maya wagon chu latlan ta zela pathawa kha chu thutna tang chuan a hrut bung man thela thil sen dum pol le ti sarong chu rangka chak tlon sop tanu la tang chuan aron per chuak lop maya bawra ka chuan aron leng lopa nuiza siam tu pa ruang chunga chuan atla ting ta thlor maya chuta zong wagon ke virri le sakor ke chhepri chau chu hria tura omta a ama akhatiang khopari beng chengkara chuan are huai na hriata ma se chu Oregon le chunga chuan sakor pali mai chuan ke an chhep talawani adona bana ron tli a in chunga ron chim thlak ma chia chuan e cha chu zuang dora french ruang rol pui hnunga chia chuan awa bok thlop maya chu pathawa dul kiar lua maya chuan a Winchester chu chuanga kho chwa lam ko thler lam chu tin ta a French mi le sa ti chuan Yellow Town chim lam sira tang chuan bial chan ve hian an ron tlan huala chuwa gon ruak khaltu le mi chuang po om to lovin kotlera ron tan tlanga khopon lam konga zui chwa ta kan ron mu chuan an sakor tho huam te chu an pot ding ta chot hloma Winchester chu han puak thora papakhat bek chu thi soka asakora tang chuan chu pa chu ron tla thlangal topa sakor chung chuang ten wagon tlan ta lama tanga kothler laman ron hoi kir le lai tak chuan rifle chu han puak le dopa apani na chu le ya tla thlale thlora adul chu domin a khek rong maya chu mi te chuan rangka chak bom op noi le mi pathum te ruang let phung chun ron muta a chuta pathawa be chana Winchester mor ron de le zok chu chiang takin an ron mu boka thi na chuan avoi thum na a chuan asa se pa om na a chuan silai mu chu lu tir ta phor maya amalama chu pa chu bok thlopa asakor zina chuan atang chara min suat zodo na lom ti in tu emo chu ron aw ngeka a rifle chu ron vai chuak ngala aron ka chu silai munol pui ron kal ma saber hi ni ta ni
e cha chuan pathawa dul phe na triau phowa chuan alu chu phum kuk maya silai mu chu ruang thau pui mai na hre to mia si lawa chuan alu zoi zoi maya a then te chuan rang ka chak bom chu deng boka chuti lai chuan mi pakhat hian oring zet hian rang ka chak bom hi phi o kila I hnuk mayang u atia pakhat chuan ati chi mai thei ma se ati man chawa kotler hlalam panga tanga ria ron chwa le tak thu ta chuan chu o chu zui ral tamaya aw orol chuta silai ri silai mu chu e thalu chunga chuan ron wing thuak maya ati thei rep lowang pakhat chuan ron ti a pakhat chuan ring zet hian tlan san da yang u aron ti boka chumi ten an sakoran po herlai chuan ozepa chuan alu ron kana a rifle chuan han tin zone le a voini silai mu han chwa le a thisin chwa ka mi pani han tla le thlor chu mu a chuta midang te chu kotler chim lampanga intlar te chuan an hlia a an lang talova an tlan che thom po chu re zuita a ke pen ri in a ron thlak ve ta thunga e cha chu han in nem thowa kotleri na khopon lam ko ngawa sut na laya mithi ruang let pheng phung te chu ngai no beilo taka wa mel lai chuan a kamis le ke kortlo na vai vut kai chu a han beng fai pa nok noka chuta tur deuh bok chuan friend cha nui za siam tu pa le jojo lamon ti ruang rang ka chak bom soi le lui bula let phung mai te chu a han mel le rula atop bera chuan mi pui ngoi renga lo ding te chu ngoi reng hian han thlir le vunga singa chuan alu chu lo thing na a mel chu ngui bar maya karei mo hausak chak na chuan hu hanga wa han nei na sakher em vele lung oi lo tak hian ati tabal bala Sharif de Cruz apui chu Nepali pa pati takte bula chuan ading ruaw maya e cha chu mei nei tak hian han mela khochung mi pakhat po tha tel ve ani chuan khai lumini chiang ngotang mister a han tip muka ozepa chuan Winchester chu mu han thun le mala amu bom khat tur po chuan silai mu nei dai zo to lova na tho turi nei ani khathian pa nangma na ke kan ha ve chu rang ka chak ven him kha ni maya thop su thian atia dan mi sir le lampanga chuan la in cheinal fe in case chu loading ve a patet na kalain de cross sak ruang lian pui chuan atilang te le zwala mi pui malama ron lan chwa chuan la song te le zwal ta hian alanga nula sarwak tho thang ruangin nui za siam to pa ruanga bo na bula chuan alo pheya ale lampanga chuan e cha chuan rang ka chak bom chu hel kwala ala thotlat mai kheisa chuan hanti a anute chan ve zet lang thwa jo joi han thokang dat an en reng lai chuan ozepa mit zim sen sun chuan engma ngai to om po hian lang lova engma hi chevek thei tak love ati muka karem ro te chau lo chu kheisa chuan lo ti ve a tile hun chu poisa pe pun na asum dong investment broker muro ozepa chuan ro hul hian ati a kheisa chuan ka unaw pa ti angin mo ka pa chuan dollar makta duai mun lia thena mun khat ve min pe a tharuk chunga ron ti pung hnem zokin a in le lo la bang chu nei tur kan ni a dollar makta duai som zet kati thahle ani ati balbala echa chuan tuna tang chuan ka tel lovini ti to ang thian pa ke ka tel ve na a chuan na chu top ta ni ati ra tang reng khan he thil hi a thlak lutuk tlata kha patha wa thi na ngot khan a top pha chuang lawang kong tluanin rang ka chak chulak tumin an la bei zui zel don ani kawan nei na chu nor zui ka tum to lo ti in a shil ta a kheisa chu ron dingi la a jacket man tam deuh mai atang chuan poisa no ta ron phor chuaka amit tui parol par chung chuan a tui sor chwa hlau ni om tak hian zoite in a khoi de a poisa chu e chakuta chuan a peta a itidike zahila top mai ro I hlo chuaka ni hetiang zong hi lo thlengang ti ngai na reng ka lo ring ngai lo atita a
ozepa chuan poisa not in tron khom chu la a dollar som nga chu han chiar chhuaka abak zong chu keisa hne na chuan a pekir le a ni ni le zan khat chumi ba ka man ral ve tlem nen bel khomin ka silai mu ka mang nem ve via wania ati a keisa chuan ngai tua manglo hian poisa chu lo dong le maya chuta enge an ni ti hriat tum ni mai om hian reife chung chu en ta tlok tloka amit tui parol treu mit meng chuan ozepa mit meng vot rui mai chu vatoka ka ngai dan che kha dik chia ni hi mirin om takini chuta ila du am bok hek lo atita a echa chu nel om lo deuh hian a lo then thuwa recommend na te ka mamoni ngai chuan ron pan tur ka sheto ang ati nguta jojo ile nui za siam to pa ruang chu han mel chuka tuna chuan nula chu thoto lova thina a chuan a mel chu langdam thiam maya keisa chuan nula chu han en wangwanga a chetalo ti chu mu a hemia wang hian heng zong zong hi ti in akut chuan poisa noi chu hum tawaka mitui mal ve ve hi amita tang chuan ron put chhuaka abiang thop sat maya chuan aluang thlangya ngia hetiang hi tam tak ka duwa wang ringotin mitam takin an thi pha ta ni atia thinrim na le poiti na ina ron lua a amit tui chu ron tlata zoi zoya kothlera chuan a poisa noi chu a chhuwa dar tawak maya avahan khongai thlak tak em ati hal hala echa chuan mitam takan thiani enghun lai po in tam takte chu hemia wang hian atia ama poisa chan ve chu hum vung vunga chuta akor ma ipte a chuan no lut ta daya at thak lutok thil ti at thak takani in chei a chil pa chuan a lo ti tham trawaka ni chia ozepa chuan ti a chuta atop beratan makdeva in cheya in noi rang boy noi za siam to pa chunga nula poi khoi lo thal reng chu zuk ena at thak chunga nula thiang hlim ati tarova ngai thatu zong zong chunga lom thu ka soya ka thon thu chiar dang te min lo ngai thak sak zel tur le min lo share sak turin ka ngen le a cheu